tribal trading clear to te chi bai le vek la vena hianin intraday trading a beginner le stock market a lo lu tharten nan thil ti sol kan soidona enge ti sol tlang pui enge khami kan thil ti sol kan prevent thai dan turte kan soidona ne chuanin heng mistakes kan soi turte hi lo lu tharte chau ni lovin experience lo nei to te pan an lo ti thin ani a hi trading a profitable kan ni tur chuanin kan mistakes hi kan hriata kan improve anga ane profitable trader ni tur chuan kan hriat angin channel kan hon chan hi intraday trading chau ania swing trading amo positional trading hi channel a hen kan te lova intraday trading kan ti chuanin voina thil kan le kha voina hral le tur ani market session a zo main chu intraday trading ane chuan video hi entirna nen chan ngal tai la trade pakhat ilo la ta ne cheng soman headline hi cheng soman lo ni ta se chuan ni target kha cheng som ni mo cheng som thum lo ni ta se ti hian lo ti tai la som thum som ne ta hani lo lai ta ne chuanin market session hi alo zo trap ta tlai lam lo ni to in khara hun to si loss a hemi candle la han lo ta mek la ila loss mek ta ni mo stop loss la hit si lo chuanin i loss lai mek hianin market chu la tla niau tuk hlei nem hei ka leina hnoi chelom ala la lo tuk hlei nem nak tu ka a chho thut mai thei sen nak tu ka ka hral mai don alom chho deuh huna i lo tin mai the chuan khate lo ti khanin voina hral lovin nak tu ka ta ni lo holta kha trade kha chuan kha trade khai lo lo i lo holta positionalin chuan kan hriat tur chu market hi kan rin dani nakal lova ama in technical nei via sentiment nei via khang thila wang de khan lo chho ve thina chuan hei intraday trader te chuan kan ti lo tur ania kan loss emo kan profit emo kan plan dan anga local lo ni chuanin kan chuak mai tur ne kha intraday trader na kan ti tur poi mo takania kan carry forward lo tur ne chan chu assumptions kan nei khanin loss kan nei bak tu na kan nei mek bak hi bak item hi kan nei thei ni chu hriat tur ania chan chu nak tu ga han market hi gap down point line hong thut thei kha kan soi the ni lova news ya te lo mani chuanin gap sentiment chalut tukin gap down ten aran hong the ne kha kan loss khati tam don em mane chuanin lo en daila tero helai hen market lo in close ta I lo carry forward ta chuanin atu ka lo ni ta ti hian hei market chu lo in hong ta chia hei loss ngal pop do ne lo in hon minute som banga minute nga na chu ni hei I loss ngal pop ne tlai hen lo chuak ta la cheng zanga sang khat vel I lo loss mek ani mai thei nimina I trade la khai ma se exit lo khanin nak tu ka chuak mai ang ti ni lo holta ma se iri nang khan lo ni le si lawa helai chho huna ka lo shal mai ang iti te kha ingai to dana khan ni le ta si lawa alo in hong ta he loss ngal pop ta sang khat loss vela I chho thei kha tuna chon he sang ni sang thum loss ani dei to tam da em mani he hi kan carry forward lo na chan tur ani a kan hriat atul em mani chuan hei kan ti lo chan tur chu beginner kan nia capital claim te kan la bul kan la chana hetia ni khata sang thum sang li ten loss pop chuanin capital kha kan save thelo ne chuan kan pen angin akal lova kan target a hit lo chuanin aya ka trade la khi chu sol ani he loss claim te kan chhok zo nge na kina market in opportunity min la pedona lom ti mindset a trade exit kha kan lak ngai ne loss chu om nge don market a ma se thiam lo kan thliar na chu a loss kha pom ngamem a thiam lo ni ti kha pom ngamem ti kha experienced trader chuan mindset an siam fel to ni hi beginner te pon kan ti ve nge tur ani a capital kan save chuan
market tin opportunity mi la pe down kan tia capital hi kan nei lo chuan market in foi ang zat po opportunity mi lo pe se trade na tur kan nei to mi don lo ni voi za po min pe ang opportunity kan lo en ver an thin ang market chu ma se khang opportunity trade lak na tur capital kha kan nei mi lo chuan trade kan la thei tlat lo ni khami wang tak khanin kan risk management le capital management kha poimo em ani video ma sa hi lo en ula soi ching em ma capital management te risk management te link lo ta nga in lo en ngai tura ngai la chuan content da te hi thain ti chuan mi lo like sakula mi lo subscribe sel ula chuan lo soi sel tai la kha chu loss kan prevent dan anita mase ilo hold du theine ilo hold du chuan in market hi tlai hen lo in hong tang se tlai hen lo in hong tang se chuan helai vel han market lo in close tang se tro ilo hold theine chan chu helai lo hold chuan cheng sang ni vel profit ilo nei mek mai the nak tu ka market sentiment chedu pon lo in hong ma se isang ni profit rang ba khan ani don lawa e capital rang khan paisa khai loss don lo ta ni ka kan ti tur pai mo em mania kan hold nge du lom ka trade la ka han ka chiang to ka lo tia trade e position alai lo convert ani chuanin profit kan nei nuwa chau kan target cheng som thum kha lo ni ta cheng som ni vela a omemo cheng som ni item vela om hianin kan hold ngam chau tur ne chanju sentiment sia lo in hon ponin kan capital rang paisa kan loss don lova kan profit lo nei me ka tang khan ani kan loss don hello en ta la ta hen kan lo hold ta market lo in close ta tu ka ai sentiment chedu na lo in hong thau ta hen kan chok de the tho ni mo ma se kan la profitable thau ni hei kan riat anga ya hei experience trader pon lo ti sol fa wania ani chu capital nga loss claim point claim te pon loss tam tak a mu thin wangin an emotions and control zo lo ka loss time lu tuk nak tu ka recover le du lo market in hon nuwa sentiment tra lo in hong ang assumptions bok mo assumptions an nei thina wa khanin loss lian pui an account wipe pop theina tur loss kha an nei le thina ni hei kan ti lo tur ani capital kan save tur ani capital kan nei chuanin opportunity min pedon kan dekha marketing khang opportunity kha kan grab theina tur song capital kan save angai ne hei kan mindset kan siam angai capital management apui mo em ne khate khania voina mistakes kan sai du pui mo lutuk si ma se mitam takina an mu mai chuanin kan thil sai te he vai khatna sha thiam lo mai thea lo en non le la point tongkam thiam lo point poi mo de ka lo sai lai de kha luk tawin lo ngai thale ola hei hian in kal le zel na tura pui don cheu ni ka lo me